Guys kan lo le le ta market clear ho na kan nei le zuai nga kan kal zung zung ang na zon mo a masaberin news kan nga kar le inge news poi mo kan nei Tuesday a news kan nei a tro Wednesday a euro news kan nei ta euro CPI kan nei ta Aussie dollar le CPI kan nei ta chon Thursday a sorry Wednesday ni Thursday a GDP kan nei a prelim chuan pending home sales ti vele unemployment claims kan ya Thursday big week tura ka bai sai ta movement kan hmu theina weekly expansion kan hmu thein tur mo chuan Friday nge kan nei kan jong Canadian trade tan GDP kan nei bok ta chuan USD pair USD Euro USD le GBP USD le gold kan enanga chuan Carlia news kan nei enge tuna poimo kan nei chu kan ti zon Canadian dollar CAD USD CAD te ang pon kan en zoi zoi don ni tro chun analysis ka te lok thok thok to kan hmung hian hei daily order block atang buy reaction kan hmu tro hei hi kan weekly reaction bok ani ma se hemi buy reaction kan hmu hian trend change min pe nge pelau ha poimo ta ni chu daily order flow kan en chon nge pull back a pusha chumi na min en tir chu daily a chuan sales sales zong in la kal thau ta ni tro chuan daily a hian kan hmung hian hemi low break na hian big fair value gap kan nei ta fair value gap tan na kan nei zo hemi high hin ta chumi ni chuan daily a chuan hemi tuna 105.464 hi kan break chung zonga kan break lo ni chuan lower price action kan la be sai thang tina ta tuna chuan sale opportunity kan en don tina ni chu chuan kan sale nei na hi eta sale of kan lo nei sa to ta Friday khan tro I for our fair value gap atang daily range atang ani tro consolidation phase kan nei ta retracement kan ti ha kan retrace chuan nge tunai kan be sai kan ti chuan sell off thau ni ka be sai chuwang chuan DXY chuan lower price action kan na be sai awangin nge kan hmu thei kan ti chuan sell off mo hei pon ni theia ni lo pon kan la hmu thei thau chu hemi hai po hi alala thei thau man ho angai lo dinai chu ma se hemi first first fair value ke pi ron chho se enge reaction a zirin sell off ka be se nga chuan ka soi tong khan hemi 105 area hemi high kan protect chung chu sell off en thai mo ani lawa kan break ani chuan khami kha chu analysis dang te pok an nei le ngai te pon ni nga adang ti khan approach dang mo khan approach dan sa dik lo tina pon ni mei thei ta chuan weekly a hian kan euro USD a hian tain ta weekly fair value gap CM2 le ta liquidity la tui kan break a tro chumi na ingem nen tir kan ti chuan buy opportunity kan zong thei ta weekly big order block on bok ta chu lower time frame ang chuwa lower time frame ang chu gen daily hian hemi fair value gap hi aron feel ta chi ta ni chu weekly a kan order block nen aron ang ta hemi kan huayan heta point daily a fair value gap a om ta ma se weekly ya kan hmuang hian kan order block om na kan en chuan hei tang an touch lo ta ni tro hemi kar masa le Friday khan chuan heta Thursday ron ta cha Friday ron touch le a reaction kan nei ta chumi a kan chunzom mel chunzom tur chu nge buy opportunity thau ni chuan kan hmung hian ta fair value gap pani kan nei a buy opportunity kan nei dan tu chu eng nge swing trader ta phei zone 4 hour a simple tuk mo limit buy zone hemi zone vel ang setanga high target simple ngai po hei swing ka la nga chuan scalp te po scalp turom zo ken bokanga ma se trade pani thum ka lak lo be se ma se high opportunity trade ani hei hi ke pon alam alert kan het ngal nge oh once per bar once per minute by by setup kha khan me ta se kha trade opportunity you a chon ne GBP USD GBP USD chu tapo kan soi dong han ta reaction kan hu ta temin EUI hian a che thin a cherang le zol do ta tro chuwang chuan hethei po buy opportunity thonia ma se ta sell side liquidity kan la for a wara chuan tro chuan higher price action kan nei ta hei po from pullback se mi fair value ke pahiam buy opportunity tho ma se kan hmu han pe rain khong e trade ka du zo ang EU hi kamitala zok ta EU hi ka trade zo ang mo ji chuan
buy opportunity dang thadeu dang om bok chu Aussie dollar hi kan en chuan ta daily order block a kan amani tro hai main support le resistance zone a angin lo ngai bok tawla ani thei ve ve ta chumi a chung an om ta buy opportunity Aussie dollar hi a thaber chuan chuan hei kan enang daily kan om chuan enge en tur ka ti one hour a trend change kan zong tro kan area kan hmuwa sell off kan hmuwa alo kan break a tro heta fair value gap kan hmu hi fair value gap hi feel chia chuan kan reaction a kan alo kan break a lower low dang an siam lo ta trend change kan nei a trend change lenge kan nei fair value gap nen but buy opportunity friday a khan Aussie dollar hi lom dei to ni hei first buy opportunity ni hei po khong e kan target thekan ti chuan ta hei relative equal lows kan nei khamo kan equal highs kan nei kha relative equal high hei target an ta hei po entry du le kan lom chuan kan hmu hian ta 1 hour a fair value gap a create a tro fair value gap a create a ta cha high break up a push tlang zo lo wa chuwang chuan inge kan be sai kan thei chuan hemi order block a ron chuk le la be sai thei ni chu chu kha thau khan ni kan be sai yang pon thleng se kha kan in be sai jan tu ne chuan gold kan inanga gold ve thung a ro chu hran ani ka hmu dan a chuan weekly swing high khi fair value gap transaction kan sima swing high kan break a strong tak tak se enge kan hmu tur fair value gap dang ne nam a break le kan be sei ni tro chu chu kan hmu lo ta high swap kan hmu chuan chuan lower price action kan hmu kha be sei om zok ta ni tro chan chu daily a kan han chu ka fair value gap pan ni min pele ngal ta chu mi nam hmu tir chu gold ta kha chuan tlemin a overprice te wa reaction kan hmu a be sei am ta RSI phang te po RSI te po lo en taila kan hmu kha tu line RSI ka hmang lo ta hemi high break ta tro RSI a po divergence on ka be sei ka dik nge dik lawan en ba sei su sema hei kan mo kan hei het ta hin divergence som to ni heta high siam a tro high dang a siam le high dang siam le hian hemi high pe lem pe lo chuwang chuan lower price section kan hmu le kala be sei ka RSI te po RSI man te po a tha an ti ta chart chia hian min pe vek ka ti kha RSI nga khel lo pon divergence kha mase indicator kha thalo wa dina lo ni mana tha mo man tiam pai chuan tunai daily hian sell of don taila khong e ka du ka sell of dun zone hemi tain fair value ke pom to ta tang point ka sell thei ba se gold che dan te experience tang te ngai tuin gold chu a che chuan a che rang ta tro chuan manipulation pot nam bok ta chuwang chuan nak tu ka zingkara Tokyo lama abik takin zing dar ko tangai open tera sell opportunity om zon tlai tang boka sell thei tlai tang boka sell thei sell opportunity ka zong mo kar le chu gold da sell opportunity om hela kemin I pe dang te ne na che dan euro USD a bullish on gold po bullish side de ina chhin ta ma se temin thil dang de kan ta kha hau zong kha major pair chu ni ta se chuan he kan enang ka ti ten ha he kan en te langa tro te jo ka le a enge kan nei kan di chuan Canadian dollar kan nei ta eng lo kan hmong hian weekly a enge kan nei big range kan la range ani tro ko ya ma kan kal lo kan range sa sang ni som ni pan ni ra kha kan la range sa cha weekly atunai fair value gap kan nei kan en du chuan fair value gap kan nei order block kan nei mi big range so anh chuan chuan tuna tak chuan USD ke ta hian weekly ke en mingota weekly a khat tiang range kan hmu a chuan enge trade opportunity ka zong du vak lo ni and chu price action hi clear lo khop mai an mu hian engma buy trending of tuna om lo ta tro chan chu high market resistance akan oma sell of kan be saya weekly a fair value gap higher price action na oma chu wan chuan USD ket ang zong chuan trade om lo tu chuan ni la thei nga chuan euro poi euro Canadian dollar hei February a siam ania chuan April a ron ta cha
second touch oma higher price section kan nei ta tro chuan hemi kan break bok ta chuan kan long term high chu hemi hi ni hemi kan break ma chu weekly chuan kan bullish lo mo hemi new leg chiar te lawa hemi last leg hemi last leg atanga mel chu ma se to na chuan leg thar kan nei to a bullish scenario zo in kan ena tro chuan enge tunai kan bullish scenario kan lo nei hemi lo hi ni mele thung ta ni chung mi ni chuan buy opportunity kan zonga kan buy opportunity zon theina nge weekly a ta order block kan nei tro first I refine to rom daily a daily a po om chuan lo bullish trend chu ni ma se I enge strong trend tom lo ta daily a hemi area chunga hian ni kan zon kan ti kha ro chuwang chuan Canadian dollar euro ket po news kan nei ni kha GDP kha Friday ani chu wan chuan engma si lo ni euro ket ve lai chuan ta big resistance support kan ne chuan chu support ta hian a ron chuka mo ta hian buy opportunity om chuan buy opportunity te po khan en thai tin an chu khami ya bi khan zong khan ni mai se travel